thir tu te chi bai le vek ule hei voin chu kan ram chunga thil la thleng ngai lo thil duam lo de mai no te ru bona tinom tak mai a thleng tlat maya enge thil kal dan le thil ni phung te hreturin ama sabera chon video te inen ho ma saphot tiang Eli now pom chuak tu ni ai atu rol pui te kan rama het dia kan khengai lo ba bai sia tang kha khung ro arab kha kan ni boin ni thil cheng hi het dia ang ti du ai fele kan ram chu ngan ni thil sa khak ta kan ni an thil pi so hi arab ta khom mai Xe bụi kha hệ lộc tiếng paro em kan chuk ti lu kha xe bụi kun ni kan ta so no la không em mày chơi đóng tiền ha xe bụi kha lo video về lo kha lo video kan ram chu ma thil kan ngai lo win ni rap thap do lo khenga ngau pang sa som ni ruk bawan ni a sumi ruk na a in nam noi ten ni he ti lai mi hi asu su tu ber chon ya feli an ti chon ni he hi asu su tu ber ni a he he ho pui ten ni kan rama he tiang ang hi kan khengai lo ba bai sia tang kha khung ro arab kha kan ne boin ni thil seng hi he tiang ang ti du kan ram chu an hi thil za thang ta kan ni ole kha kha thil ni dan ania an nau te ruk bau kha thlasom mi ania heng mi sual te hi arubau tu nian post te ania voina triau khomoi nau te ruk bau ania thei to pin kan chui zui ngala kan sipai duty ten kot sei posa an lo man thei lo mai nau te hi dar kho pm khan ri dam doi in kan pan pui ngala doctor ten an check fel nuwa police kema thilpoi mote ti fel nuin triau khomoi anina thlen pui ani le ta ani tren khat soidan chuan mei chia khian abial pa bula karaya tia anpa hi a om sanga mundanga arai lai pikte athon thina note kaneya tilia a thian nu fa hi afa anga soin athalak te athon thina abial pa nu le pa bula po a thian nu fa chu afa angin alo soi thina ka fa pa hi thlasom lai ani to a min lo suai to ru ti in asoya abial pa nu le pa le apasala ti chuan suai turin an kala kan tu chu kan mudu an ti po in a thian nu fa chu kalo omange ti in awa suai mai thina chuno te chu a om tu alo ni ve de orek thina wang hian no te po chuan ngai na hlia adot soi hi a thian nu point a hriat pui lo hialani thian tha ngai in fa te min dot pui tu ati mai thina chuan a bial pa le a chung ten an ron hruaya a thian nu chuan police a reporta ka fa about in police lamin an va mu poin an panu le pa chuan kan tu an lo tia ma se thudik an threle si a pasala chung te thlengin an hruai vek ani khi khinu khi mi sual tak mai bum mangania ama pon pasal ani to a fa phi ra singa chupo akalsan an tia ti in then khat phei chuan a history thalo tak mai aron soi chat chat thei boka emponi se khatiang khathil thlen dan ania arab thla khop maya mizo zinga hetiang thilila thleng ngai lo ania he hetan ron soyang khan a thian nu fa kha i
eng emoti na lo mang kwal thin ni berina langa chulai kara a thian nup eng thil ma lo hriat pui bok si lo nen thian tha te ti in ngai tha takin alo om ve mai boka he thil thleng hi soidan sang te po oma then khat soidana chuan naute hi barmaram chung zo khothar bullok triau khomoi ami ni in heng mi sual te hian robowin tlan bau pui an lo tuma mi pui sipai ten an lo man ta ani ome thil thlen hun hi nimin inrin ni ninga october ninga sangni somni pali khania hei heng thil thlenga tang po hian film khur angai khop maya mi puilam te po abikin tunlaya oime ho then khatina thuan suam bek hi kanin ti mu apoi mo hliani abikin zana kholaya no pang chualo hrim hi nule pate te lo phei chuan tunlaya phei chuan a him lo em maya video masalama po kan clear to a aizol amveng south branch oime ho ina an thu chuang chi te kha thilpoi mo tak mai enton tlak tak ni in a hriata a chan ninge kan ti chuan hei video apo kan thira tunlaya state dangle rampo na tangin an mi zel inung chang hriat chen lo ral tlan tam tak mizorama an oma an sual vekang tinan lewin retheina hian mi tam tak sual konga a hruailu thina thil thleng theilawa kan ngai po a thleng chho mek zel ni in alanga kan film khur tlan zel nan te po heng video te po hi kan clear chho a tu na chen te po oma tin kan du lo thil tam tak tun hnaya po ral tlan ho chunga a thleng hnem ema ral tlan hoin kan mi zo pui te chung nge ya an thil ti dan dom lo tak mai a thleng tamin a thleng hnem maya heng laka hian tun aya kan soi fo wangin thu khau jok te thu chua poimo tak baka an mani hi kan control vek seng don lo ni te pona hriat to a chuta chuan nge poimo ber kan ti chuan ke mani hi kan in defense poimo ta ni chuta chuan chung ko tin ten kan chung kuwa theu kan soi to thinangin tran kan la ka poimo a in control na abikin I fanau panglam pangdeu in chunga tlema no panglam pangdeu nei chi te phei chu chungkwa kan kimem ti inen thlak fo hi poimoin ka hria chumi ni rol chuan chumi pelama chuan khotlang hruai tu tan po hetiang lama hian kan khotlang tan kan veng tan engtin nge ma kan la kang tun ai khauzo khen engtin nge tran kan la kang ti kha ngai tua angai hle in a hriat ani abikin tun haya phei chuan kan du lo thil tam tak a thleng chhona sa to em maya heng laka ta hi in thiar fi hli memo in control kan tum lo chuan kan du ai lian jok boruak che jok te kan tum lo deuh thil boruak che jok le du om lo tam tak kan tong chho lawang ti a soi thei to lawani ngachan chu hei ral tlan tam tak in anglo tak mizorama anron lut chho mek zela tun na phei chuan an boruak khi lian khop maya vai ho sual na zong anron sut kian sak vek ti la kan sei sual deuh mai the ma se ani na chena omani tun na ya chuan boina le thil thleng reng hi vai lampang hi chui tur viau an tam lo khop maya ral tlan zel ani tun lai thil thleng hi chumo chu wang chuan ral tlan ho laka te o namdang vai kan ti ho laka te po kan film khur tak meu hi poimo ni kan du lo deuh thil he ayarap thak jok te po tong thei kan ni tla ta wangin heng thil thlenga tang te po hian kan film khur le zual te ngai to na kan man chien le zual te apoimo hle in a hriat ani